ole tuna kan en ho tur hi vox rep dan dang dai tiang hlim box si tui box si thing tlo box si in kan lo repanga mitam takin kan la mel riat lo mai thia vox rep dan hi me a hliau me ai chuan tuna kan rep dan turi atui bikin atui dang dai em a hongaya he channel him lo subscribe like comment sakram turin kangen tak mewa chu ole tian voxa hi apis te ten kan siam vek a an siam vek buin in chunga bom kan siam a mi voxa rep na tur bom hi kan an en kolanga he hian asir lama hian mei kan chepanga chuan hemi a bom englowa hian voxa pis kg litanga kezinga lenga ta hian kan rep dona chuan hemi hi thing hi atlo em a mitam takin lo ti ve rula ti hi ka du sak tui tak mil chuwa chuan hemi a bom algebra barrel bom kan ti mai hi kan hmanga ban welding veka chuan a mei khu chuana kan siam hi a tha em a voxa hi a hmin rualin a rep dan po a thiang ni min a sen hlar zela chuwang chuan lo ti ve ula ti hi ka du sak pui hle be chu hemi voxa kan rep reng hian atui big anti zela mitam takin chuwang chuan azong chang thlak le ani hei kan hmuang hian he voxa hi apis kan ti te vak lowa kan repa chuan kan duang thalin kan ti zela ti hian kg litanga kezinga leng kan ti to kha he kan hmuang hian he som panga borvel kan rep thina atui in a thiang hlim box sia he a thiang hlim big em ani mai a hliau mai ai chuan a thiang hlim hrim a chuwan chuan lo ti ve chin ula ti kha kan dua hemi kan englo hnu hian kan chin anga kan chin he kan chin phui veka chuan nit som atanga som panga inkar kan tian an upanga an up to hnuin kan en chin don ni wa tuna lo en chinang o tian lo sen hlar to mai a nit som panga kan hem to hnu chuan tian ei a chak om leo ani chuwangin hei hi lo ti ve ula ti kha ka du sak pui hle mai chu mitam takina kan la hmungai lo tur thil ani wangin oina hian o hetian ron tilanga hian hei thil har salo tak ania thing set box si in voxa rep tui box in kan lo hei hi bai khu chuana ani mai a hian a bom hi a lian vak lo a chuan hian ama in ur char mai ni tuna chuan voxa kan rep zo to a kan voxa rep hi lo en ila he at sen hlar mai a at tui bel bik le ni me hliau me ai chuan a le tin a tui bik ani ole ka ti song kha kan non so ti chun sela lo me